le tuntum video chuan China j31 Chanchin le j31 hi engang chia thange ti kan en bok don ani tunlai kan Ramri buai India in Su30MKI ada he Sukhoi thlawhna thlawk vel hi internet lama alert le a enge pai ti te kan en chiang don ani ama sain j31 hi soima saila mike binei sa thoin China stealth fighter j31 or FC31 hi engang nge ni a Chanchin tlema zong lo ziak te engang thange aron tia he thlawhna hian engine pani aneya medium weight thlawhna ni in multi-role jet fighter ani j31 jet fighter khaltur hian payload pakhat chau angaya a thlawhna seizong hi meter som pasari ni in a thlawhna laizong hi meter som pakhat vel ani a thlo chak theizong hi dargar khata kilometer sang hi jangni Mach 1.8 vel ani a supersonic air to ground missile po apai theya millimeter som ni emo millimeter som thum cannon hi an vua mai thei bok a radar man hi KLJ7 a AESA radar an manga a range hi kilometer zavel ani target som voi khata attract theya khothlang lamram ho chuan 4th generation aircraft radar angani antia he radar angche hi Pakistan JF-17 Thundera an mangbok don ani Europe le US ho siam 4.5 generation jet fighter an man ho radar ipon range le tracking capability a chefe jok ani kumsang ni sompariata Chinese aviation industry te an interview na an soidan chuan infrared search and tracking system po an manga distributed operating system optical early warning system optical tracking system te a ombok he in do thlawhna hi kumsang ni som pakhat khan khovelin alo mel riat trana chuan a thlaki jun thla kumsang ni som pani khan ama saber atan an lo pho chuaka khati hun lai khan L15 thlawhna training atana an manthin an modify temo an tihloma September ni sompanga le ni somparu kumsang ni sompania China in aircraft thar asiam mek ti kan lo hrata ani China chuan he thlawhna hi a fak le a j31 designer ho tu berin a interview na soidan chuan Chinese aircraft carrier man tura an siam ani te atia kumsang ni somparuka tlema modify le dewin a prototype thar an siam le a he prototype thlawhna hi ramdang hne na hral tura an siam ani US F-35 thlawhna an hral chhuah L tur dewa an ti ni in expert te chuan an soya US in F-35 jet fighter a hral phal lo na ram Saudi Arabia le Iran ram anga te hian hral tura an design ani kumsang ni sompariata hein do thlawhna siam lama hian China sarkar chuan sumin atan pui ti thomte oma ama kha chuan Shenyang company hian anmani chowin an siam ti hriat ani he thlawhna hi Chinese Navy le Chinese Air Force ten an mangbok dona Chinese jet fighter j20 chuan ate dewa mitam tak ngai dan chuan j31 jet fighter siamnan hian US thlawhna F-35 technology tam tak China hian arua entona siamani te antia a design thrim hi ainang le a han en thuak po hian unaw ni om tak po anni F-35 jet fighter US in project a siam lai khan China ho hian cyber attack an neya heta hian data tam tak chuan ruta nia soi ani ti chuan China in ama an siam prototype chu modify le in he thlawhna hi thlawk thei turin an siam ta ani thren khat soidan phei chuan tuna Chinese 5th generation jet fighter j20 apo hian heng technology an ruk te hi an manga a stealth na hi an siam that thei pha te an tia Russian lam report anti chhuah he thlawhna hian RD93 engine a hmang nia soi ania he engine hi China thlawhna siam JF-17 apo an manga China hian Russia engine siam hi alo copy le a chumi chu WS13 ti ania he engine siam thar hi JF-17 a amvua le tur nia soi ani bok he engine hi an upgrade nuwa WS13E engine hi j31 a an man tur ania
kilonewton zavel thrust ape chuak thei ani chuan China lama tanga kan hriat danin engine thar an siam le meka chu a thale don ani antia hein do thlawhna an siam hi kg sing ni sanga vel maximum take off weight ania a thlawhna hian internal bay pani a oma kg sang ni vela rit ral thuam a phur thei a thla hian ral thuam phur thei na paruk oma kg zaruk vela rit a phur thei bok air to air missile short range medium range le beyond visual range te apai thei bok radar in a hmu thei lo nan China siam ngei stealth coating an hmang nia soi ani L band le KU band vel chuan a hmu thei mi don lo ani China ho chuan an ti a he thlawhna an engine man te hi heat pe chuak tlem thei tur le ari beng cheng po tlem deuh tura an ti ani a he thlawhna an siama a prototype an pho chuan nu hian aise khomol pui ramthen khat te chuan ral thuam lama ma an lana sa zual dewa ramthen khatin 5th generation jet fighter project an siam ta sup mai India in AMCA project Japan in Mitsubishi X2 South Korea in Kai KFX America ho chuan j31 hi F-15 Eagle F-16 Falcon le Boeing FA-18 Super Hornet tenen until ti thei ai nang renga F-22 le F-35 ai chuan athil ti theia aniam fe antia Russia MiG Corporation lamatang pon j31 thlawhna hian technology thar engma an hmang lova mahse a che over lutuklo antia mithen khatin thlawhna copy te anti hi Russia chuan avai chuan ang copy lo anti vetlat ani j31 thlawhna specification hi adik tak hriat a har hle a mithen khatin an interview na an soite ani China hian a puangzar lutuklova he thlawhna hi ataka che chu ala nei lo awang le siama en dik chhomek zel ala nia hei wang hian internet lama inziak le Wikipedia vela inziak hi azawai chun kan ring thei ringot lo ani chu wangina Chanchin ka soina tam taka hian antia soi ani ti te karon soi tam mai thei China do soina sajia le anthil le bungro siam tam tak made in China in chhuah te hi atlo lo zia chu kan threvek ome j31 hi tlema tlom deuh hlek tura soi ani a atlom chuan an man roman te chu a thalo hle don ti na ani 5th generation jet fighter hi a phatak tak angem ti hi zona om thei ani a astel mai thei mahse 5th generation jet fighter dang ho hi a khan don lo hle ni ramria kan buai mek lai hian India in do thlawhna lampo China nen kan ramri vela thlawk kual rengin indo in ringin an om renga chungzinga Su30MKI po hi a thlawk kual vena sa hle a internet lama video kan hmuh Su30MKI indo thlawhna hian pot apaya he a pot pa hi enge ani a hna tho dan te lo en teang he indo thlawhna thlak kan en hian alai taka tuyal thei phurna niom tak hi Israel ku chhuah elta ELM 2060P SAR pot ania heta ASR lampum hi synthetic aperture radar ti ani melmaram lama thil poimo engemo lakhomna ania leilama melma te chetvel na le anomna te thla ala theia automatic in a function theia leilama melma omte thla tur hian khom dan engtin po chuna le zana po ala theia athil ti thei hi a thae me ma area zaw de wa po melma te omna mun anom dan mel mang te po a chui vek theia target rang a chui te hi a clear rang thei boka melma omna an thup an camouflage ho te po hi osam takin a chui thei bok a thla alak te hi a fia em ma chumjing emo treu chuma emo chune mo zana emo a fia thokhat viawani he pot thatna em chu a thlawna pon lama hian a vua mai theia vua turian hun a du rei vak lo bok thlawna kan man dana zirin kam voin kam vua lo theiani a pot mel mang le a design hi a fu em boka jet fighter boruaka tholai hian engma ati boy lo bok
han en mei chuan thlawhna oil tanki thlau mei thei ang chi hi ang hle a he pot hian an ha hi thlawhna boruaka thlaw chaw hian atan ngal mei thina kilometer sang khat huam chung a scan ta thina ni automatic ani awangin pilot khan a hran pain he pot hi a control angai lova pilotin thlawhna khalna lama angai tona a sorbing thei pha don ani mahse he pot hi manually pon a operate theihtawp ani he pot hi engtin nge automatic in a function thei ti zona po om thei ome mission an ti hma le thlawhna a thlaw chhuah hma in target information hi an upload ta phot thina ti chuan thlawhna a thlaw chhuah hnuwa a mission target borvel a thlen huna hian automatic in khol hian na a thok ta thina ni target te hi strip image mode in allocate ta thina mol mangdewin strip image in thla la ta thin tina ni chu hetiang melmate omna a scan nu hian India lama leilam stationa athilla khomte chu athon le ta thina pilotin information ala khompo an thon le telve bok hepotin a scan la hian arin hlel deute chu chinche in enge mohla ompo omse ground station lama tanga an ron hriat tirani chuan avo chuinon le thaya GMTI ground moving target indication mode po amang thaya leilama thil chete po area zaw de ulek po ni se a chui vek thaya ni tuna LAC lama te po voitam tak he thlawhna hian China sipai omnate alo scan to arin oma heng a scan result te po hi leilama station a athon veka ani in a hluile atharte chu lo khai khinin melma omna le anom danvel te a inthlakem ti te chu an lo hra thei don ani a scan thui thei lam a range chi kilometer za somsari vel ani a thatle na chu China nen kan Ramri hi vapel kheralovin thatakin na thok thei ani a pot dang a thlamor ve a in vuwa ngau hi kan hu thei ome hei hi lo en ve leila he pot hi Russia lam kutchua kan ia SAP 518 advanced jamming pot ani hetiang pot hi Russian in do thlawhna lian deuh hawa chuan an vuwa deuh veka Su30MK Su34 le tuna India in kanrama kanman Su30MKI a te hian an vuwa hloma he pot a hian melma air defense system ho chu ati jam theya electronic signature dang siamin melma air defense system ho ka target diglo athon ta thina ni hei hi leilama tanga missile thlawhna ka thlakna na an man hawa le air to air missile a po hian a thahle a G ben atanga J ben a hian a thahle nia soi ani heng Su30MKI in ladak vela pai ho hi melma te laka intelligence lam thilla khomna na ti ani hloma ala khom teu to pon ari nombok Chinese ho phakar lutukle duam lutuk hi chu kan fin khal angai ani Delhi lama kuan thlawk nei thatak tak le thu tak tak an tamanga ani ngai to tura da mayang ole he video ilo en ve wangin kalome khongai takin ipai ani chuan like le subscribe ka min lo me sak vela ti chuan video dang siam time in ti phur ve thina mang tha vek ule